ka channel min lo thlir sak tu zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Vawiin ah chuan Bangalore a hnathawk a rawn chhuk tum te tana hriat tur pawimawh leh cruise line zawm duh te tana a bul thut hriat tur pawimawh ka hriat ang ang te ka rawn share ve dawn cheu ni. Chuanin sawi nghal pawp pawp mai la kei Bangalore a hna thawk a i rawn kal duh nih chuanin thil hriat hmasak ngai a nei nih chu maw? Engei hriat hmasak ngai tih chuanin I hnathawh tur a khai chian a ngai ni chu eng keimah bikah chuan F&B ka nih vang hianin F&B hotel industry ang zawngin ka rawn sawi dawn ni chu maw tuna mi hna dang enge technical lampang leh khatiang lampang kha chu engmah ka va hre lo mahse hotel industry bikah ania vawiina ka rawn sawi tur hi chu a hmasa bera pawimawh chu Bangalore ah hna thawka i rawn chhuk dawn chuanin I i thawh duah kha miin chumi hna chu ruak an tih vanga i rawn kal ringawt chuanin i buai dawn nakinah. Chuvang chuanin i thawh duh kha nangmah khanin ngun taka i inngaihtuah a, hei hi ka thawh chi ni em, nakinah ka thawk rei pei ang em, khatiang kha hma ka sawnpui thei ang em, ka thiam chi ni em tih kha i ngaihtuah ngai ni chu maw. Chuvang chuanin i rawn kal dawn a nih chuan i kal hmain ngun takin i hnathawh tura kha zir chiang hmasa rawh. Enge, engtiang chin nge hetiang hna in thawh, engtiang a hahthlak nge khatiang zawng zawng kha zir chiang hmasa la, i peih chi a ni em, ka dawh thei ang em, khatiang zawng zawng kha i ngaihtuah hmasak a ngai a nih chu maw? Chuanin a pawimawh leh ah bawk chuanin Bangalore a hnathawk a kal i duh nih, kal i duh nih chuanin Tunah F Facebook ah te khatiang khan hna te an rawn post thin ta. Khatiang ah khanin restaurant te khatiang kha an ti thin nih chu maw restaurant te hotel ah te pawh aniang khatiang chi hrang hrang ah khan hlawh tha in an rawn an rawn hlawh tha deuh deuh an rawn offer cheu nga chuanin ih kal turin rawn sawm dawn cheu chu experience nei emaw nei lo emaw pawh mahse thil pakhat keima experience atanga ka rawn chah ve duh cheu chu Experience nei lo chuan hetlai hmunah hian rawn kal suh tih ka chah duh che a ni. A chhan chu i a fight chhuah theih lutuk, a tih vek theih, i a thiam vek theih mahse i kawng zel tur kha a thui mai mai dawn. Experience i neih chhungte kha tiang zawng zawng kha a rei dawn lutuk. Chuvang chuanin keimahna advice ka pek duh cheu chu Mizorama in awm lai ngei khan Hotel Management thla thum chhung lek kha va training zawk rawh. A rei dawn lo, thla thum chung i training khanin kum chuang chuang hetlai hmuna i rawn loss tur kha a chhan him dawn che a nih chu maw? A chhan chu experience nei loin hetlai hmuna i rawn chhuk anga awmzia chuanin experience hotel five star four star a lut tur chuanin experience kha i neih that viau angai nih chu. Khami kha i neih leh si loh chuanin hetlai hmunah restaurant mai maiah khanin Kum kum chuang kha i hun hlu lutuk kha i loss thei nih chu. A bikin cruise line a luh tum bik tan phei chuanin i khami kum kha uiawm lutuk a nih chu. Chuvang chuanin thla thum lek kha ti hotel management va training a khami hnua hetlai hmuna rawn chhuk kha a fuh zawk a nih chu maw. I hun tam tak i khawh ral loh nanin advice ka rawn pe duh che nih chu. Chuvang chuanin hetlai hmunah I vision nei rawn chhuk thla dawn nih chuanin entir nana hetlai hmuna awm mai mai tur tia i inhlawh mai mai tur khatianga enjoy pah tur tan kha chuanin a tha lutuk e restaurant restaurant te pawh duh tawkin i enge a nuam ang mahse chutiang ni loa vision nei tan thil tum nei tan enge cruise line ah emaw i hotel ah pawh manager thleng hetah i Manager thlenga han thlen chho i duh nih chuanin khatiang khanin i course kha va kal hmasa la, chuanin chumi zawhah chuanin khatiang tlem tlem lo thiam sa ngei khanin rawn chhuk la hetlai hmunah hianin chuanin hotel ah i tan nghal thei anga five star emaw four star emaw a tan nghal hi tha ber a, khami hotel management i va training na te pawh khanin placement an hmuhsak thei mai thei che. An hmuhsak thei kher lo che ni pawn i hetlaiah hianin khami thla thum chung i training tawh kha chuan chance a tha lutuk a nih chu. A chhan chu hna hi chu awm ve reng a, mahse khatah khanin a tirah a hlawh tam nghal theih loh hotel ah hian kha kha kan hriat ve ngai nih chu maw. Restaurant ah te chuanin a tirah experience nei lo pawn tam tak i hlawh thei ang, mahse Hotel industry ah chuanin hemi five star leh four star ah hian a hlawh tam nghal lua theih lo a nih chu. Chu chu kan hriat a ngai a nih chu keimahni chuanin i kal hma thil pawimawh leh em em pakhat bawk chu hetlai hmuna i rawn chhuk hianin nuam chen turin i rawn chhuk dawn lo hotel ah hotel ah te thawk tura i rawn chhuk chuanin. I kal hma chuanin a nawm hmel i ti maithei mi life te pawh enge a nuam deuh deuh lai thla te an rawn lang a khatiang khanin an rawn hmang maithei mahse a tough dawn tih kha i hriat a ngai nih chu maw. A tough dawn tih kha i pawm thiam a ngai a khami khami zawng zawng inhuam khanin i rawn kal a ngai nih chu. Chuanin chumi chu thu hran lo ni ta se a pawimawh berah chuanin I khami thla thum kha lo va training phawt rawh. Khami training zawhah khanin hetlai hmunah hianin kawng kha chu a inhawng tawh dawn. A chhan chu experience nei lo five star hotel an la ngai lo. Chuvang chuanin khami thla thum kha lo va training phawt la i tan chuan hetlai hmuna rawn luh chu a awlsam tawh dawn. Chuanin cruise line a lut luh tum tan reng reng pawh rest hei hi ka rawn sawi duh chhan pakhat tak a ni. Cruise line a lui tum a nih chuanin i Restaurant ah hetlai hmunah i rawn thawk hmasa suh ka ti duh nih chu maw? A chhan chu hotel a luh nghal a tha cruise line ah at least one years hotel experience a nih vangin kha vang khanin i five star five star ah at least one year a nih vang khanin five star a emaw four star ah a ni ta chuvang chuanin Hetaia restaurant a hun i rawn khawh ral khan awmzia awm lo nih chu maw? Chuvang chuanin hotel ah khanin start nghal kha i tan chuanin a tha ber ti kha ka rawn hrilh duh bawk che ni. Chuvang chuanin aah hna chi hrang hrang ten rawn post thin a i facebook ah te khatiang kha a tha lo e ka tihna ni loin Kum tam takin loss tur kha i ngaihtuah chuanin a ui awm, kum tam tak han tihah kum hnih lek pawh a ni thei, kum khat lek pawh a ni thei. Khami i loss tur ringawt pawh kha a ui awm lutuk a nih chu. Chuvang chuanin keimahna ka duhpui ber cheu chu five star hotel ah emaw four star atangin bul tan turin ka duhpui cheu a. Chumi tur chuanin thla thum lek kha hotel management Mizoramah training na tur a tam tawl tuk tha tak tak. Khatah khanin lo va training ve lawk la, chuanin chumi zawhah chuan engkim ti fel fai sain I rawn chhuk dawn ni. Hetah pawh interview te nei nga i experience an zawt ngei ngei dawn che. Khatah khanin training i lo neih tawh chuan experience nei lo mah la a zia lutuk la duhtu che kha an awm dawn tho tho. Chuvang chuanin hotel management kha in lo training theih nan thurawn ka rawn pe ve cheu nih chu. Chuanin a pawimawh leh bawkah chuanin. A a pawimawh leh em em bawk chu hetlai hmuna i rawn chhuk hmain i documents zawng zawng kha a fel fai em tih tih hre chiang hmasa in rawn chhuk rawh. Keimah experience atang ka hrilh cheu nga umm ka chhuk thlak hianin engmah documents fel fai hi ka lo keng lo a, ka buai phah em em a, engmah ka la hre bawk si lo a chuanin i police station ah te mahni a kal a ngai a, office dawr te a ngai a, Hindi an hmang bawk si lo, Kannada an hmang a, then then chuan Hindi an hmang ta. Chuanin English an hmang lo a, ih Hindi an hmang lo a, ka thiam lo ve ve tho a mahse ih bo lohna tawkin ka ti thei ta. Chuanin khatiang zawng zawngah khanin zaizir te nena office va dawr te ngai nih chu. Chuanin chuvang chuanin ih hetai rawn chhuk hmain Mizoram ah i documents, i Aadhaar leh i pan card te kha a in link em? Chuanin ih I Aadhaar leh phone number te a in link em? Chuanin i education certificate te a fel fai em? Chuanin ah pawimawh leh em em chu i khatiang zawng zawng i birth certificate te i documents neih ang ang kha Mizorama in inah khan dah loin hetlai hmunah rawn keng thla vek rawh. Chuanin i rawn ken thlak hma khanin a fel fai em tih kha hre chiang hmasa bawk la. A chhan chu hetlai hmunah chuan i Aadhaar leh phone number a in link loh pawn buaipui kha A a hahthlak a nih chu maw hmun hrang hrangah office va dawr te ngai a, chuvang chuanin Mizoram ai awm lai ngei khan siam fel fai vek rawh. Chuanin police verification nei sain rawn chuang che, hei ka tihsual nia, police verification nei loin ka chhuk a, hetlaiah mahniin siam a ngai a, a lo buaithlak em em a, kha khanin enge ka hna pawh harsatna tam tak min thlen a, chuvang chuanin nang chu I van nei a, hriltu chei nei a, chuvang chuanin police verification nei sa in hetlai hmunah hian rawn chhuk la ka duh ni. Chuvang chuanin aah thil fel fai thlap a chhuk kha a awlsam a nih chu maw, hetah hahdam deuhin ti thei dawn chu het a nih loh chuan hetlai hmuna i rawn buai chung chung chuanin i puitu hetlai hmuna rawn belh tur i neih loh phei chuan i buai dawn nih chu. Chuvang chuanin a felfai thei ang ber khanin enge i rawn inbuaipui sa la, i documents te a fel em tih te kha chuanin i a tlangkawmna atan chuanin e chumi hmain thil pakhat ka sawi leh duh bawk chu i cruise line luh tum emaw ah hotel manage hotel industry a zuang luh tum tan hrim hrim pawh i Bangalore hi. enge bul rawn tan nan a tha em, inbengbel nan a tha em tih zawhna a awm thei nih chu. Chu zawhna chu hetiang ka chhang anga keimah bikah chuanin a tha lo ka ti duh ni. A chhan chu Bangalore ah chuanin thil engkim kha to Mizoram aiin a to zawk hei nun a hau tak lutuk a nih chu maw. Bus fare te, in luah man te khatiang zawng zawng kha engkim kha to vek a nih chu. Mahse a that ve lehna em em chu boruak a nuam lutuk Mizoram nen boruak a in ang chiah chiah a nih chu maw. Hrehawm a awm lo. Phai ram khawl i hmun dang angin a lum ve lo a nih chu maw. Chuvang chuan boruak hi nuam lutuk a khami kawng zawngah kha chuanin a tha ve leh lutuk a nih chu. Mahse ni lo a thil dangah chuanin engkim a to. Chuvang chuanin nun a harsa a, a nawm chu nuam te, a khua te, a hmun te chu. Mahse nun te harsa a, khatiang khanin in manage kha harsa a nih chu maw. Chuvang chuanin bul tana i pawisa i neih vak bawk si lo a, i chhungte pawisa thawn pai ngai bawk si a, khatiang a nih kha chuanin bul tan nan chuan Bangalore hi a tha lo a nih chu. Chuvang chuanin hmun dang enge inluah man tlawm te, thil man tlawmna te khatiang hmun kha i midang zawt lai thian te emaw pawh khatiang khanin khatiang remchang zawk kha a lo awm a nih chuanin khatah khanin kal zawk rawh. Mahse Bangalore ah pawh i Bangalore chiah kalna turin nei ni chuanin Bangalore pawh a tha lutuk e, a tha lutuk i mahse thil dang remchang zawk a lo awm thil thu a tih nih chu. Chuanin in luah chungchangah in luah man hi a to em em a, chuanin deposit hi ngai hnem em em bawk a. Chuvang chuanin Bangalore a in rawn i rawn chhuk duh nih chuan ti teh ang, i rawn chhuk duh nih chuanin thian neih tum la, Thian pathum paliin rawn chhuk ula inthurualin mahse thian fel tak tak enge umm thian tha maw thian rintlak khatiang kha i neih theih chuan a tha lutuk a nih chu i hria em in thian ho khanin in luam an in inchawisem thei ei leh in zawng zawng nen paliin nih chuanin in in manage thei chiang sa nih chu maw mi pali a ruala in kal thei nih chuanin hna hna thawh tur hmusa in in kal thei nih chuan in in manage thei nih chu chuanin In in manage vek thei in luah man zawng zawng pawh khatiang kha mahse chhungte pawisa thawn tur em em in nei dawn lo a chhan chu pawisa a hau tak a in ren deuh a in awm pawn in thawn tam thei nghal dawn lo mahse khami kha nakin hun in thlir chuan in a that zawk na chen te pawh a awm a that na lai te pawh a awm a chhan chu tunah a rei dawn lo a theihtawp in chhuang a chuan in a kaisan zel theih hotel ah pawh chuan in cruise line te pawh try thei khatah khan in A hmasa berah chuanin experience neih hi a pawimawh em em a, hetlai hmunah chuanin experience hetah i rawn neih thei a, khatianga kum khat te five star ah te experience i neih chuanin hnathawh turah chuanin i hnawng tawh dawn lo a nih chu, chuvang chuanin nangmah in enkawlna khawp kha chu i hmu dawn nih chu. Chuvang chuanin Mizo thalai thawh tur nei lo tam tak nia inhria te hetah rawn chhuk ula, Bangalore ah kher lo pawh phaiah te Hnathawh tur chu a tam a nih chu mi taima tan chuanin, mahse mi tam zawk hianin nuam chen mai maiin an awm lo. Mi hi an hah a, hna an thawk nasa an enjoy hman tak tak lo. A chhan chu restaurant ah phei chuanin kar khatah vawi khat chawlh pawn nei lo. Khatiang khanin hna hi an thawk nasa, hetlai hmunah hian nuam chen tur a rawn chhuk i tum a nih chuanin i tisual dawn a. A bikin pawisa nei sa viau te nih lem loh chuan mahse nuam chen tur lo hlawhtlin tum a rawn chhuk tum tan chuanin kawng a awm hna te pawh tam a ni maw? Chuvang chuanin Bangalore a rawn chhuk tur zawng zawng te emaw phaia chhuk tur zawng zawng te tan kha kha ka thu ka rawn rawn ve duh cheu nih chu maw? Enge keimah keimah hianin Ahh eng hetiang lampang engmah thurawn hi nei lawk sa lo a, keima kal ka la kal thla ve tawp ka nih vang hianin khatiang a rawn ti sual emaw bo emaw in rawn awm loh nan khanin thu ka rawn rawn ve duh cheu nih chu. Chuvang chuanin ka hmangaih em em si cheu a, like leh subscribe te kha min lo tih sak ve ula, chuanin a lehpekah chuanin mukbang te ka rawn ti chho ang a, Chu ka sawi tawh ang khan hetlai hmunah chuan in manage te hi a harsa em em a, chuvang chuanin hei YouTube channel atanga pawisa tlem tlem kan pocket money tur te kan lo hlawh chhuah ve loh chuan kan hlawh ringawt ring hi chuan kan awm hlei thei chiah bik hrih lo a, kan awmna te la rei bik lo a, chuvang chuanin fakna lo awm te khanin min lo en tluan sak hram hram ula midang te tana thil tha tih kha kan kan ni mai dawn a ni tih kha ka rawn sawi duh nih chu. Lo dam ula, lo in enkawl tha ula, zawhna te in neih chuanin comments lamah khan in lo zawt ang a, a lehpekah kan inhmu leh theuh dawn nia. Bye bye.